ole chi bai vek ule khovela mi hring tam berna mi vai bel chiza sumli pani anoi zong phei chuan noi khat zel khada sangta ila noi khat hlir sin khat sangli zani chuang omna India ram thirna kan nei zeu zeu to don ani heram maktak maya hian thil thleng theilo po a om lowange ti tur khopian thil maktak tak hi a thleng nem khop maya chungte chu kan thlir thin don ani tunruma chuan Echirana India police tak maya azai lai an ti top sak chung chang kan ngai thla anga adota chuan nula le tlangwal in nei tura thu ti tlu vek to atlangwal zokin ba alonga isak lo lutuk wanga a mei chelam chung ten in nei na an kan sel le tak kan ngai thla anga chumi nuwa chuan thuam chom chung changa anupui hal tu maktak maya ama halani ti aron lan chhuah dan kan ngai thla le anga ato bera chuan Lawrkhawm chung chang wanga ama pu ngei voi tam tak vita thattu chung chang kan ngai thla le don ani ama sabera chuan Echirana chung changa thil thleng hi han soi zuwa yela Echirana ta na thil thleng kha takni turin tun Sunday chun khan Bengaluru Kothlera street performance nei lai chu police ten anti top saka police pakhat chuan azai na mic hrui chu apo thlon sakani kha a video po lar hle nge ani amuna omte chuan lungoi lo takin police te chu an lo aw khuma social media lama he thu hian khelzui a hlo in hetianga khovel huwa po azai thiam lar mek British sarkar po in choi moina atana MBE member of the order of the British Empire ahlan meu to hetianga don sonalo ni hi aza thla kan ti thu an soina sa hle ani hetiang thila thlen nu hian Echirana hi Instagram lama aron in soifia Kothlera zai tur khan phalna kan nei alom chuwang tak chuan khalai mun takazai tur khan kan ru man sa dia mani arem chang ema ti azai mai kan ni lo a thaveke zanina concert na lama kanin modonia ti in thu aron chuwa vele thungani Central Bengaluru Deputy Commissioner of Police Sekharti tekana navar chu ronin soifi halin Church Street performance nei tur hian organizer ten min ron dorna a helai mun hi lun le chep tak ani wangin kalorem ti talowa chuwang chuan khalai mun chu san tur po khan kan hri langai ta ani ati ve thunga tu thu soinge oi tur jok hria ta har le peke Echirana hian India hian mathematics tur nei meka Pune Hyderabad Chennai Bengaluru Shillong le Delhi te a concert nei tur ron kal ani a kan hnai ber Shillonga po hian February ni som pahni ni lai ni hian a concert ton ani India ram hun dang han hoi vele thungila rethei wanga du tak te chan hi khovela thil na berpol ani mai theya mizo thon thu mai ba ka khovela nam sang te thon thu a po mu tur tam hle mai mizo pasal tha thon thu a te po achang tu pa chu mei thai fa pa an ni du hle bokani hi sum lo wanga di chan ti hla te po an lo phua hi lani kha tun laya India ram ti pakhatero chu sum lo wanga di then mai ani to lowa bangai sak lo wanga nupui tur chan ti te po in soila adik ome Maharashtra a Murtizapur khua a nula pakhat chung te chuan an fanurim tu in kutsui thu te po an lo soipui ti tuai to tlangwal chu ba angai sak lo ti an hriatin in nei tura anin dorna chu an ti top mi mayani oma thui tak thu an lo thlun to nu in nei hun tur le man le mol vel an soibora kan liam mai tange an ti ta thut ni omani atira chuan heng chung ko pani te hi an fa te in nei na tura hian an min vek to a in nei na tur chung changa thu top siam tura chung ko pani te anin mu khom truma hian nula jok pate chuan an mak pahual chu a civil score hria ta phut ta tlat maya nula chung dang te po chuan an rem te ve ngala an han en chian nak chuan an mak pahual chuan civil score lo nei niam em mai ti an theta a bank sang atangin loan alo la zel zula arul thale si lo ti an thei ta ani chu tlangwal ba mun trom pui tu ringot chuan an fanu chu an thla phal talawa bangai saklo chung ku anen in zom na kan nei du lawe lon tam takina del ri sa lai hian engtin nge kan fanu hi en kolatum ti in anin thiar filim ta mak ani ome he tlangwal tan hi chuan aril runa thlak thinrim thlak za thlak lom thlak du ngotang le achung te po in soizui turan nei vak lo nia soi ani civil score hi credit score chi khatani a mi in lo na lak te credit card ta man te chu arul hun tura arul tha em ti lo chin chia tu ani a chu credit rating ani a chu tiang credit rating zinga India rama lar tak mai pakhat chu civil score hi ani a heta hian points a thuma tanga zakua thleng anin petrina
bank te hianin an hnuaya mi te kha an lo chin chia kha civil score siam tu te hianin an Lawrkhawm a heng point hian pe thin ani point mutam tam hi credit rating nei tha an ni a zaret chunglam hi chu nei ram an du thin ani civil score nei thalo chuan loan an rul thalo emo credit card ba an rul thalo emo ani tlang puyani henula chung te hi keini hian an thiam kan ti nge ti lo le kan hre reng tur ro chu India rama hian an mo te lakatranga sum le thil hlu dang thuam chom na sataka phut na dowry system hi ala hluar reng thova hetianga banga tak chung ko hian luta se an mo chung te hne na tang hian thil tam tak an phut lowang ti a soi theilowa mo chung ten thuam chom an pek that theilo wanga thina hian lo thleng fo po an fanu chunga hian a thleng ve lowang ti soi har takani mundang a han kal le ila India rama thuam chom phut alana sat thu le chumi wanga thina a thlen thu kan soi la hian Uttar Pradesh sa khopui pakhat kanpura thil thleng hi han soi zui le lo ila tun in rin zan rei to taka khan kanpur police te chuan judgemau KDA colony venga tangin savuna sumdong papakhat chu an man nol maya an man na chan hi anupui hal hlum atum wanga ni a hemini maya he in hal na hi thleng ta ani lo le ngala January ni somni pakua sang ni somni panga ni lai ni khan anupui chu akang na sa hle maya damdoi na hruai ani a hetia akan ta ka hian police ten investigation an han ti chuan apasal hian anin chunga an chet sual na wanga kang ani thu a soya henu po hian chu tiang chuan a soi ve bokani ma se ni engemoti hnuwa an fapa kumhni le chan vemi chu apa hne na hruai an han tum chuan ani naupang thil zep na ril ru la pu phalo ta chuan kapabula ka kal chuan min lo hal ve ang ati tamaya chu wang chuan police te chuan thil om dan an hriat thei pha ta ani hemiten upa hi kumsang ni somnia in nei kha an ni a thuam chom chung changa voi tam an lo in hau to thin ani apasal le achung te hian voi tam an lo ti du da pha to nge a ti chuan an pa hian anupui hi a hal ta nge ani anupui chu a hal thu zep tlat turin ati a achung te po chuan an mo nu hne na chuan akan chan chu thosi hlau an halina kangani tia soi turin an lo nor ve boka chutia ati lo chuan an nu fatan apoi thei tur thu in an vawani ma se an fapa ril rula thiang lim tak mai chuan thil ni dan chu azep ve thei ta lawani hindu kan lo ni lo te hi ilom tharang u thuam choma te hian an buai em maya mizo te po hian thuam chom hi apoi mo tak chin bak hi chu I war lo tel te ang u in nei nge na tak po ani box si lo mundanga kan kal le anga tun haya India rama thil thleng rap thlak tak pakhata chuan Hyderabad ta industrialist kumsomriat parukmi velamati Chandrasekhara Janardhan Rawa chu ama tupa kumsomni pakomi kilaru kirti teja ana tha thu hi ani a Rawa hi Veljan Group of Industries din tu ni in mi hausa tak mai ani a karmasa February niruk sang ni somni panga ninga ni zan khan teja hi apu te ina hian kalin apu chu Lawrkhawm tir thadu lawa apu a anin hial chhota a teja thinrim hian apu Rawa chu na satak mai na vit tamul mol maya athi pui ta ngal ni in an soi teja hian manu ngei po a vitel ni a soi ani a tuna hian damdoi na ani hi en kolme kani police soidan chuan tuna alandan maya chuan teja hian apu hi voisom sari vel zet mai a vit ni in an soya hetia tola tha nu hian athom no hak thisen kai te chu phelin a in thlaka atlan chezui ta ngalani police ten thilom dan an hriat vele tol that tu hi an zong zui ngala purawa te ina tanga hlawak lawa teja po chu an man ta ngalani teja hi tun haya USA masters degree zovin alo ho hlim chau ani a apu hian a en sang bikin an chunga member dangte a en dan angin a en lo wanga lung ni lo na a paisa to reng ani hemini po hian anu nen hian apu in hi an pandu na hetiang hian thil ati tamai ani apu vi mol lai hian anu in lo dana tum wangin anu zok po chu a beizui ve tamai ni in police ten an soi India rama hian sum hian thil ati thei ema sakhuana tanga sum wanga buai lo tura in thunun thei ain suman mu theina tura ni chuan engma ti hre nei lo hi an la tam zo ke moti mai tura ni a chu chuan ei ruk na thamna le tual tha na a thlen tir na sa em ani